Chick, thick, over chick. Pathian hian a choi zo lo lung a siam thei ngem. Har sa ti ro u nau te u. Siam thei lovang kan ti chuan engkim ti thei ani lo. Ti na nianga siam thei ang kan ti chuan a choi zo lo lung a lo am si ka chuan engkim ti thei ani lo ti na kha ani le anga. He zo na hi kum za kal ta vel khan an lo chang to a chan na chu ai ani Thomas Aquinas sakhan whatever implies contradiction does not come within the scope of divine omnipotence because it cannot have the spectrum of possibility alo tia omzia chu thil ni thei lo chuan pathian thil ti thei zia ate thei lo a chan chu thil ni thei lo ani wangin ngo pathianin a choi zo lo lung a siam thei ngem ti hi alai mo chu pathian thil ti thei zia khanita a choi zo lo lung a siam thei chuan a choi zo lowa engkimati thei lo a siam thei lo chuan a siam thei lo wangin engkimati thei lo chuang chuan engtin pon changila pathian chu engkim ti thei ni lo ani chi alo ani tia khanin a top thin ani chulai chuanin a omzia sathiam chiang le tur chuan engkim ti thei omnipotent kan te chu engti nange ti kha hria tanga ya pakhat na chuan mizo tong engkim kan ti thei ti hen adik lo ta ni ngo asap tong in kan sei potang pathian chu omnipotent kan ti chu mi omzia chu all powerful absolute in power chu power thil ti thei na a chuan fam kimani thil ti thei sang lom ta se chung zong ai chuan thil ati thei power nei zong ai khan powerful all powerful an khang thil ti thei sang po kha in hor khomin tang ho ma se thil ala ti thei jok tho ni pathian kha thei na nei zong tang khom pa an ne thei lo tur khopa thil ti thei powerful kha chu engma boi nam lo ni ma hei a logical ani thil om thei ani thil tam tak a oma khami bel khom aya tam thil dang lom kha a om lo ti na tur engma om lo ni thil ni thei ani ma se khala khanin omnipotent thil ti thei na sang ber nei tia tang khan omnipotent omzia kha engkim ti thei kan ti thena wang hian in aron boi ta ni omnipotent thil ti thei ber ti le engkim ti thei ti kha ain ang lo ni logically no and logically khovel dan shim hian engkim ti thei hiom thei lo ni a chan chu engkim ti thei ani chuan om lo po theng chu ti khani ta a logic kha om to lo ni om zia nei to lo ni chu ma se omnipotent kan tia sap tong kan soin om zia nei big na chan chu thil ti thei na ina ati thei zong chu ati thei chu wang chuan omnipotent all powerful ti khani ami zo tonga abuai do kan ti na chan chu engkim ti thei kan ti hianin thil tam tak ati buai vein ka hria heti han soi mai hi chu anin kan man tur thumal pawh ni engkim ti thei pathian ti te chu ai ain me ani ama ro chu heti ang in dial na ang chia chuanin engkim ti thei kan ti khan a buai ta ni dik takin soi do ne lang chuan thei na ina a phak tok sang ber ti thei ti na nya chu ma se khatia wa soi duak ya moi to lo engkim ti thei kan te mai thin ta kan ril ro engkim ti thei ti a khanin adik lo zonga min hril fi thina wangin pathian zia tam takhi kan soi boi thin antinan bottle hian he bottle hian tui a khatin lo da taila tui ina alua thei zong he bottle chung ai chun alua ani a kha si chuan engchen nge ruak khawm lo ni a kha wangin a ruwa na chin kan va soi don chuanin a zo na kha abuai hrim don thil khat ni na a ruak lai va zon kha chuanin logically in adik the lo ni a khat bok ruak bok ti khan omzia nei lo ma se zat ve he chu khat sen chuan he ti chin hi ro ka ti chin hi khat te chu kan la ti thei thil in su buai kha om nga la ni a zo na khan entir nan dot ka soi ji ti la ani chuan tu na han dot ka soi nge soi lo dot ka soi ji ka ti chuan dot ka soi ji ka ti han dot ka soi ti na anienga chu wang chuan dot ka soi ji lem lo ti na kan ni thona dot ti la soi thinem pi the o ti chuanin ala soi thin ti aninga ai po ti se dot la soi thin ani chuanin kha pa ka dot ani thona ni tlangwal nu pui na yang tiang do nang chu square circle te pon ti thina
thil a bial na chon killi nei theilo kila nei theilo ni asiam tu thil ti theina kha avakal to chon lo ni tlangwal nupui nei ka in ti chuanin thil theilo ani wangin ani theilo ani ka lak lo apoin khat to lo pathian thil ti thei zia hetianga anon zo hian pathian thil ti thei zia anron do ni lovin thil ni theilo ka anon chop thin ani china omnipotent pathian chu omnipotent engkim ti theng zong han soi te la engkim ti thei kan ani ti kan hriat dan le om zedik tak kan soi ka chu thil ti thei zong ai thil ti thei thil thei zong khen tir thei ani ma se hetiang zo na pathian in lungpuya choi zo lo siam them aron ti hian strawman khami kan soi ni lo thil dang engkim ti thei du ti thei lo po thei yang che ka anon attack trin ta chu debate a strawman kan ti trin kan tran chan ni lo anon hial khan mo antinan oneness in howin pathian pathumin nei ti meron nial tang khanin kha kan ngai dan ani lo kan rin dan po ni lo strawman argument ani mo kan tran chan anon ni lo pathian pathum nei tin kan tang ngai lo a chan chu pathian in thil ni thei lo po akal thei chon adu chuan a thei adu chuan a rolin a lo thei boka iso kha a thole lo boka tik tin hetiang zona non zo hian omnipotence engkim ti thei ti le top chin nei lo limit nei lo dang tu nei lo ti nei han an soi pol thin ani ma se dang tu chin nei kan ti hian kan chak lo a ril kher lo ni antir nan mi a hwai san viau chuan lo chin nei ni ani chuanin a hwai sen ta lo ti a mi ni lo e a hwai sen tial khan a hlo zong kha a kiam ve tial ni limit kha chu a omani a thil hlo zong han ma se a hwai sen ta lo ti ani lo ti na ni lo ani pathian po engemoni limit nei a wang khan ti ngai lo chin a zia ina a phal lo chin a nei wang khan thila ti thei ta lo ve ti na ni chung lo ni antinan buaina top thei lo ka nei ti unlimited buaina nei mi ro pui tak ka ni tina ka chu ni don lo ni chu wang chuan limit nei chin tok nei ti khan ka thei na ka chak na awa shil lem lo ni impossible possible thei lo kha ka chak ngai ngat lem lo ni chan chu pathian pon ti thei lo anei to chu bible ti sang ji antinan do ta soi thei lo ti te mo a chan chu azia ne na inkal thata a logic ne kan ti don nge ama in kal thei lo ti ta pom kha pathian thua he zo na pathian in a choi zo lo lungpi siam thengem kan te hianin min zo ta nei chuanin he argument takhi chu atheist po hinan mangdu ngai vaklowa things you should not ask as an atheist ni chu he tiang hi zo chu a chan chu atheist chuanin atlang puin logic le reason mo sang tak ne na christian horon be emo theist horon be hindu thina he tiang zo na hi chu a zo na tanga logical lo ni to wang hian an ma ni huanga po hian he tiang zo na hi chu zo lo an du ni rathiam hei christian housing i chuan pathian mang ti ang deuh khan hei a serious tak chuan ti hin manan du lo thian atheist ho nge a po chuta miron zot ta ni chuan pathian hian a choi zo lo lung a siam thengem kan ti chuan kan zo let to chu lung chu eng ti nge niang alian hleng han tinga eng tak alian nge niang alian viawang eng ang tiat chi alian nge ato pa chon chin nei lo alian infinitely big chan chu pathian in a choi zo lo tur kha chu infinitely big top nei lo khopalian ani ngai dona khalai khan atlu cheta ni lung pui kan ti to chuan material thil ani wangin infinite ani thei lo ni len chin po nei lo tin kha chu omzia nei lo chu category mistake kan ti thin ta any rock by definition lung chu len zong nei tur ani pathian in a choi zo lo don chuan len zong po nei lo len chin nei lo ani ngai do na a thei lo ani mo khatiang lung kha chu wang chuan kan chan na tur chu pathian in lungpui a choi zo lo lungpui siam thei lo ang pathian theina claim wang ni lovin kha lungpui kha a thei lo wangin a siam thei lo ni thil thei lo ani wangin ma se pathian chuan thil logical lo thil ni thei lo po athlen tir thei don lom ni an lo ti mai theya helai han logic kan ti le miracle kan ti ta kha soi sanangai mai the nula thiang hlim kal tlanga iswa lo piang kha thil ni thei lo ani ma se illogical ani lo ni
biologically impossible mo mishing emo ransa emo khatiang in thla pun dan kalkonga chon thil ni theilo ani mase logically ni theilo chu ne chong lo ni aron pianga apiang lo boka ti han logically impossible ne to ani tui poison khatia ron in chen dar kha physically pon impossible ani chong lo ni mo thil ni thei ve tho ani amak ti kha ne maya a impossible hun tu chu tui kha a in thena mase in thren lo wa ti vel kha thil ni thei lo kha ni ta ani chon pathian chuan logic pon po chu ati thei long mo ron ti ta se ani te chuan a choi zo lo lung asiam theianga tin a choi zo bokang tin kan sang don awama kom ve chu awa logical lo om ve an ti chuan ni renga chan chu a zo na tang khan a logical to lo cs lewis a soyang dau khani thil om zen nei lo nonsense chu pathian chung chang po ni se nonsense ani tho ni chu wang chuan ai pathian hian na choi zo lo lungpui asiam thei lo a chan chu tiang lungpui chu a om thei lo ani ek kong na za kan ron hial ru le